ole vun hi de ni kuwa thali sang ni som ni pali thole ni ania hei vun ne hian chawhme zongin nong lui lampanga hei kan kalme kani kong hi thui ang renga ti hian hei ka hma hian mama akal boka tin a hma hian apa in ma hruaya ai du te le tumbu te le emo chawhme kha om takin kan ti hei helai vela hi ala ram ngo thakop maya ti chuan hei kong hi kan soi takang khanin a thuia ngeng ro lampang atang khan kan kala akal chung po hi arei khop mai veni chu plotin ngei kan tum ani hei tumbu phei chu a om treu maya kong thanga te po hian chuan thang chung zik ti vel te po kan zong don boka ai du te sal tur mai ba ka in eile in tur kha hei chawhme hi wang box sia thingtlang hanom ta ka chuan ti han kan zong dona ti chuan melo clear tu he ka channel melo clear tu te le subscriber dom tak tak te melo view thin tu te infa kom thin hle maya he ka channel la te ve tak mai min support tlat tu te mai ba ka kema hming choi ten WhatsApp group te milo siam saka phu lo ken tia kema te po hi kan in sit ve ni chu ti chung chuan voini thleng main rin om takin tuma group chua san lovin kan la om ve te kha ro pui ka tia kema thatna ani ro ti ka hria pathian wang ani ti ka hria tin kalom ve em mai ni khongai takin he ka channel hi kan chawhme zon lai te le thil dang dang kan lo da ma in milo like saka milo share saka milo subscribe sak theu tur khanin kan ngen in kan som tak meu bok chewni ti chuan hei tuna hian mun kan thleng do nai to helai hi ser thlum mun ma hei a fai tha khop mai kan kal ha veng khop mai hei helai vela hian chawhme hi an lo zong ve thina midang ho po hian nimin maya te po zong an oma sal sum tur hi helai vel hi om thave do ni karinga an zong do reng mai ni hei ke ni po kan kala voin ya enge kan anang kan hlo ting dong lo chu kan selawa to tling nge tura chun in ngai la ti chuan muna ai du ang te po ni se thang tung zik te tumbu ang te po ni se khan tiang kan mu te kha kan lo ti lang do na ni chu bula tanga top thlenga mi lo en sak vuk tur khanin kan som thar le bok cheu ni hei tuna hian purian tum zik akhe le mek bok ani hei alian tha khop mai chuan na china kan lo ti la na kha chu thang tung zik kha ni kha kan hmuh khan kong thanga mi kha ni hei chu he adang vele khop mai
adum te hi adum do be kan hei chu tum zi kan hi mi lo thir tu te khan comment se son lampang te po khan in lo soinga tum zi khi in lo mu ve ngai to em baka in lo 8 be to thinem ti lai vel te kha comment lama khan in lo soinga hei tum zi ania kan hriat thei dan tur chuan tum kau ti mai ang o tum kau ania pathiani jing tum kau pathiani vela naw pang hoina ho sana tia an ken war em kha ni hei a hna hi kan hmuang chu hi ni hi tum ania ke pokalo hrimia lawa ha tuna khanin min hrila hi tum kau ho sana kan ti anga kan aurol thin na pang ho venan ken thin kha ni chuan hi abul lampang abul pui ber chu ni hi tum zi kan ka boi khat hriat na nia hi chuan helai hi ni dikon liam a tuna hen kan to ni dikon liam ania hei a kham do to kan na hi tuna hian cho kan la i lawa chun cho vela po rila tlam a tram ve lek to ni tuna hian akong hi thui em maya ina tang phei chuanin ke meng maza tani tuna hian tum zik akhia dikon liama tuna hian hun kan hmang me kan ni hei tui don khop mai akhe thang doi chu hriat khop mai hei akal hmang vel reng re te hian hria ti hianin an sa zel na chan hi chu tinge sa zel ti pon lo ti theia no lo ti khan no chin ani chuan an du tok maya no lo laia chang lai vel kha chu la sa zel khanga ya an tiang khanin kan u hriat lo takin tinge sa zela sei ti reng nen te po khan lo ti theia chu wa chuan no chinak khan kan du tok mai thin ani khala ha kan sei pia deu ni chu dikon liama he kan me ka tuna hian chuan he lai hen he mama boka o he chang el bula adinga soitang khan hei tumbu hi tam khop maya helai vela chuan kan hnung lai vel khanin tumbu kan zon khanin in bulvel dai thlang vel na chuan atlo wanga tumbu po hi hla na chuan helo tama helai ve kan thleng chu tumbu po kan mu kan mel pe lo ang ani tam le lu tok zo ka he ngiang rual he ta nong lui bur vela dei khanin ho phain kala mai dor mani ka te ke phei chuan itte pui kha chu tu to ken rei lo te kan la mai dor na kong thlang te avaki avalak zuk khan mai dor na khe zo trep to ni tu na hian chuan khopui lampang khanin tum zi ka hi engtin nge a hminga khai in lo ti ve tum zik ti nge lo ti a hei hming dang hi alo nei ve thei ni chu phang lai ti kha comment section lampang khanin lo sei bokanga kan lam dana hi chim de mar hin ang laba kha ma ka thil lo da video ka lo da ka chome zon lai po kha then kha chuan a hming kha chumi chu ni lo in tia chim de mar hi kan chome ve shim po khan ang laba chu bang chuan tum zi ke ni chuan kan te nang ni tum zi kin ti ve thong nge hming dang in le nge khalai kha in lo comment do ni ti chuan tu na hin hei kan mel kwal hlom vela ai du tak a hi chu alo wang ve to ni an lo zong na sa to hei kal ma saro ma tu na hian kan han chuk le phot don ni
đi còn liếm mà phun cần mong mẹ cần itu nãy xem dar som pahni về là rồi tụi mình sẽ vàng lại tất cả này thì cho nên nạp tuộc dead ni som thali sang som ni pali hi ka ba day alo ni về lại tareng mai hata po khan mi lo thi tu zong zong te tin ke ma ming choya WhatsApp group min tin sak tu te khan min lo view sakami lo lom pui ve thau tur khanin kan chuang advance dawani chu nak tu kha ka ba day ani ve ni chu o hei tumbu hi tam lut tuk khela hi tumbu hi ke chu ka duamo tumbu tam na kan kala ni oh tumbu tam na kan kal ani hei tu na hian oh kha khama meng mo oh thil te ji khei thil te ji kan hei hi akhachi thang tung zik le thil te zik ti hi adang ve dawa a hna vel hi chu in ang do ma sila akhachi le athum chi thang tung zik hi chu athum chi ni a thil te zik hi chu akhachi ani so na china tum zi kan ti kha chu comment lam pang hin lo sei me do ni o in lo ei ve to em oh hei tu na hian mei hle ani vele thung ani chu ani nang lo nual mai ama sadara khan thang tung zik khania ti chuan tum zik te khania hei tu na hian mei hle ania thil te zik ti te a hming hian ang lo nuaya lian thak khop mai he hei hi mai hle ni comment lampang ate khanin in lo sei le do ni o mai hle nang mani lampang a khanin tin nge a hming in sei ve thin hei tun a hian thang tung zik tun a hian purena khele me ka ni hei
à bảy nó sắp khóc mày thì để bộ bùa chân này mà ta cho đủ khóc mày hay có mấy lắm bằng bộ anh lúc mang người đâu phá lắm lẹ cả lúc một hồi đâu phá ngay nè hay à lum lu tụ cái này sắp bốc xía mà sẽ có mấy lỗ cái chỗ thiếu tí trên này bốc xí là ba cái thằng trung gì kia à tuy khóc mày đủ ta nè chuan đại thằng bé là hiện chân à lâu thằng trung gì kia tụi po hiện nên ram ta tak à kalangai to này tụi nãy chuan thì hiện là bùi hiện sa ta à sa chumanga thì khan hay akor hi kan muanga akor hi hay satel kor thì mấy là tiếng ang đâu hinan vía tiếng thì hi à chem an suy sắc lệ sắc khangai đó là nè suy sắc chung thì hi bỏ tháp khóc mấy rồi à bùi hắn sa chuma hắn phải mấy chi này là ba hắn khe đều phốt ta chú ta anh nấu lai về tết là lạc anh ai anh nấu lai lâu à tết phải cho nên bỏ thao đồ réo này hay tiếng himo sọc mốc mày cái mình cầu xin lại chết bạ hết ta hết ma mà anh ấy thì hiện cần em rằng mấy này rồi tăng hơn cái hi chú tụm bù làm bằng hi cái đũa tụm bù làm bằng hi chú hồ làm bằng ạ lạc mấy thành công thằng thế thì à ta mà chú bảo cho hey cô ấy thằng trong gì kể lại hi thì hiện cái hắn có vật khan nhỉ solar loss kan akan claim kan loss ani kan akan claim kan loss dau masa kan loss tam lagi hey hey abul vel po he ayah cuana thawa abul vel po he maman lagi le don ni hian dar khat dar ni bor vela ni to a tila dar ni lo ri che lo
chuan he lai hian hei kham ko wa puria khan hei thang tung ji ka lo khele bawk ani khe tila a sat ala tan chum lo a hei helai hi kham ani hi hei kham sang ania thang tung ji ki chu kham pang vela hian om du tang puya zol le hmun nuama hian a awm mang lo ni chuan he lai thangah hian maman thang tung ji ka lo khe ve bawk a oi a lian tha khawp mai helai bor vel hi thang tung ji ki tam khawp mai rin a in hei a awm na hi a hra awm khawp mai helai hi a hmun hma hi a rem lo khawp mai ni thang tung ji khena hi kham pang bor vela hian awm du bawk sia mihring han awm na rem lo khawp hian awm ve a he wang hian tam takin thang tung ji khi an lak pei lo na chan pakhat ani ve a kham deuh zela hian a awm ve a kham panga a awm ho lai hi a lian deuh zel le hmala sat chot mai ni sat chor mai ni hei thanga pakhatin a lo khoi ve mek bawk a tichuan kan soi du chu tinge i khe ve lo i lak ve lo te pawh kha mi lo ti mai theia sueng khan ke hi thang tung ji lampang hi ka du vek lawa chu wang chuan hei ho lampang a hian tumbu hi kong bul te te a kong thlang vela oma chu kala ho ve thung dor ani tumbu hi ip khatin chu wang chuan hei puria te hian ni hi an rual ve dewa ka tia ki hian an la ke chu tumbu vel kalak chuan ka du tok reng mai a tin ai du te kha kan la ve boka ai du kan lak kha apar lo tama apar lo hi kem te ang chau hi nia apar tam em mai a hei thanga lo ki thoto boka a sakai hianin a hmun marem lo em a hei om dan hi kan hrianga hei kham pang nga ti hian hei a ke chek dan vel te pokin hmonga arem lo em mai ni ti hian an chel pha